Tirtute subele vekule holetun rumatsuan kum sang hi som ni palian ti chua. Killer X ti chu kan thlir ho vele dorani. Victor chu assassin bon tak mayania. A mentor nen chuan loin bemekin a mentor nena chuan chol alaudila. Ani chuan assassin anga nun rong taka kosak chu haloning toa. Nun dan pa ngaya nuna nupui fanau teneya chu ko pa ngai din hadu veto thu a mentor nena chuan a rila. A mentor po chuan ani chu alo phal sak ve mai. A mentor po chu mi fing tak mai le fel tak mai ania. Victor adu na te chu a hret hiam viu mai. Chu nal ho taka tranga chol chu alo phal sak ve mai boga. A mentor nena hanin biak nuwa chuan a bial nuwa yana bula chuan a vakal ngal. A bial nu po chu assassin bon ra tak mai hania. Victor chuan ayana chu a na tranga chol turin a vangen ve. An pania chung kodin na du thu a rila. Mase ayana chuan anun dan chu halaning vetlat lo. Chu wang chuan Victor a som na chu halo nartlat mai ni. Ayana chuan at na tranga chol ai chuan Victor chuan ngai zong dang po nei se poia tilo zoka. Chu tianga a som na ayana in an niala wang chuan Victor chu atliek no pani bermai. Ti chuan an pani chuan kong sang an zo dun don ta hani. Kum som panga liam nu alo langa ayana chu longa chuan in California haron panmek. Longa chuan lai chuan cholkar liam ta maya thil thleng te chu hangai tu chuka. Cholkar liam ta maya khan ayana chuan mi pakhat ta thata. Chu ami tha chu New York kopuya misual ho tunu ber pasal laroni hlau mai. Athil ti wang chuan ayana chu misual ho chuan man andu ta. A chuan phubalak nge andu ni. Chu wangin ayana chu California lama atlan siet angai ta. Le lama chuan Victor chu halo langa. Ani chuan nun bullo tran thatoin mi pa ngai ang mai na lo khosato. California chuan anupui mel thatang mai Madison nen chuan an khosaduna. Fa pahnian nei nge. Victor chuan anun luite chu kalsanin karate zirna mun na honga. Chilaya chuan instructor rangin na thokani. Thlamuak takina khosa a hlim thin le. Tuman assassin ani ti chu han relo. Zanka chu a karate zirna muna chunaron kala. A chunga chuan ayana chu halo omreng to mai. Haron lam thuta wang chuan ani phei chuan mak katile zuola. Victor chuan ayana chu kalbong hal mai turin nangen. Achan po assassin tene na in kung kaina nei adu to lo ani. Chu mai baga anupui fanau tenen chuan an hlim ema. Chuti lai kara abial nu hlui lo mule chu adu to lo. Anuna chuan roin lo turin ayana chu ngen hiala. Mase ayana chuan huneng amachen chu chulaya chuan ron raltlan adu ti Victor nena chuan a hriltlan mai. Mafia boss laka train aron tlan si ani ti Victor chu sila. Ado joa chuan huneng amachen bi ruk phalsak turin Victor chu ngen tani. Chutin loin biak lai chuan mi pakhat lukhum parkhum hi haron lut ve hlol maya. Chutiron lu wang chuan Victor chuan ando jo chu an khari thu alo hril. Atugaron kal le mai turin na ting hea. Mase chu pa chuan training turaron kal ani lo thu le midang ron that turaron kal ani thu a hril tlan mai. Chupa chu ayana that tura misul boss ina haron tir alo ni reng maya. Ti chuan Victor nen chuan chupa chu hanin suol ta ni. Victor le chupa hanin sulai chuan ayana chu ronin rolin chupa chu haron that tangala. Chutiang din hun hlau om taka aron din tir taka wang chuan Victor chuan ayana chu wa chu chala. Ayana po chuan Victor nena chuan thil thlen dan dik tak te chu hrilin. Amma misual ho tu pakhat pasalat ha saka wangin mafia ho chuan ani chu an zong reng ti chu ha soile ta. Titura harshil chu atimaya. Tunge an ni chu halo ngai poi molo wani. Mase athil ti chuan ayana chu ha volet ta si. Ayana din hun chuan azir lo tak ema wangin Victor chuan dojo a chuan oma phal sakta. Hre chungin a om ti rangai ta si. Chulai hmuna chuan aruk theyang berin ayana chu a om ti rangaya. Tuma in mu tir lo turin Victor chuan ayana chu ngen bok.
hun le ni te aloral tak nuwa chuan ayana chuan Victor chu in ngai zon puya chuan a som lea ma se Victor chuan hun kalto in bo boi tir chu hadu haulo mai ayana chu tilo turin natia nupui fanau na in chung kolhim takadin toa midang ti boi chu hadu to lo ane mafia ho tunu pasal sunta marzana chu lo langin ani chuan ayana thatur chuan mi ron tira tun truma po a unau pa pakhat assassin lo ni to chu alvabia a unau pa hena chuan marzana chuan a pasal boral dan te chu hashila a pasal thattu ayana thatur chuan assassin pakhat atir thu po a unau pa hena chuan a hril he ma se chu pa chuan engma chanchin aron hril lo ti po a soi boka chu thu a hria chuan a unau pa chuan assassin dang tir le ngal thui turin atia a chan po ayana chu mithil te thei takani ti a hresi aruh manate hatlolani chuan ani po chuan ron in talu a hrelo ti marzana hena chuan a hril he marzana chuan chutianga soita ka chuan assassin dang tirle mai zaya relta ayana chu tha nge ya duane chuti lai chuan Victor chuina chuan lo hongin naupang te chumu turin atia atlai to ti hril hatuka chuan dojo lama chuan Victor chuan ayana chu vatloa a mentor hena tangin thil poimo tak maya dong ti ayana chu hril Victor a mentor chuan marzana chuan ayana thatura assassin dang aron tirle thu aron hril alonia chuwang chuan ayana chu afim khur hle angai donani amiron tir chu Asian mini in puan thrui angalangania Victor dojo atanga mun hlavak lowa om ti ayana chu hril he chutiang thu hriat taka chuan ayana chuan an manin vabe masamai sela abe hun ron ha ai chuan andin huna that zokarin thu Victor hena chuan a hrila chudoran vathen chuan chudora chuan Madison chu lo oma chutia alom taksia chuan Victor chuan Madison chu in lama ho turin na turluya Madison chuan engwai nge moka hon ngot angle ati chuan Victor chuan do ta soitaringot mai puan thrui chu athik thu a hril ta mi maya Madison chu dora po chun kaltolo turin a hril zuibok apasal chu an hial du lo wangin Madison chuan apasal hial lovin pona chuan a chuak tangengea chutia Madison a chuata ka chuan Victor le ayana te chu dor chunga chuan lutin chu Asian mi hitman misualin an roi chu han va be dun ta ne Water, a little bit of salt. Or torture her to get to you all along. It's true. Do I get a vote? Could switch him to our side and make him an ally. Victor? chutian be tang nuwa chuan chu assassin chu han thata an pani chuan dor chu han chu santa atuga chuan marzana chuan alam trang te hena trangin ametir chu athi thu lo hre thuya aruampo miten an lo charrani ome marzana chu athinarim le maya chutianga assassin atirte han thi tak zela wang chuan assassin thiam tak maile to kirberber te chu beturin anaude ho chu hatir chuak tane nakina chuan marzana thachang dol tu chuan mi pakhat assassin turuzet mai sekzet mai chu havabia ani chu ayana thatur chuan an tirle ta atuka chuan Victor chu dojo a chuan vakalin ayana hena chuan eng tianga renge a dojo a chuan omatum ti zo tapong mai assassin tam takin a dojo chu aron be mai chu Victor chuan a hlau thonga mase ayana chu chuak turin aturlui don lo ti po Victor chuan a soi chiang viau a hlau thona chan ber po chu anupui fanau te chu misual ten an khoitel veang ti a hlau wanga nei ayana po chuan Victor ril ruput mang chu ha hre thiama ti chuan chumi zara chuan hotela ai sonang ti chu Victor nena chuan a soi tange nge nei chulai hmuna tanga hankal hnuwa chuan Victor chuan ayana chu afa te in kel en puya soma afa te in kel chu munom ti zet chuan an ena Victor afa pa chuan in kela thiam kermai an cholai chuan Victor chuan afa pa hena ayana chu hain mel hriat tira ayana po chuan chu no pangte chu halo fui phur ve chiam mai bok reivak lowa chuan Victor nupui Madison po chu haron thleng vele tamai boka chutia nupui haron thlen taka chuan Victor chuan ayana ne chuan in mel hriat tir ta ne ayana chu hatrian hlui California tlo aron zin nani thu ashila
Madison chuan thik po thik lem lovin ayana chu pizza ei puya chuan a som zui ngal an pathum chuan thingpui dora chuan an ni ho chun chol ta chutia thingpui dora an chol lai chuan ayana chuan Madison hena chuan Victor nena tun ma an loin ngai zon to dan te chu ha ril athu hriat chuan Madison chu ha throng ve hlea ma se thin rim mero atum lem lo tun ma Victor kho sak dan te chu ha zot ta vela ayana chuan Victor chu mingil nei tak mai le in ngana tlak tak mai ani thu a ril achung ko te chu a thlau thamai mai don lo ti ayana chuan Madison hena chuan a ril zui boka athu se hriat chuan Madison po chu lom ve hle ei turte hanei zo ta hnuwa chuan ayana le Victor te po chu in threnin ayana chu hotel lama chuan a thleng to don ani hotel la vatlen chuan ayana chu zurui pakhat hian lo ti boya ayana chuan do thei takin engtin ma ati lem lowa ruma chuan lusan ve main chumi hnuwa chuan hotel bar lama chuan a chuk thlak san ma se bara po chuan zurui pakhat chuan ani chu halaron ti bui le ta zela ayana chuan lo the lo ina khoi deuh ta hlak mai ne What are we gonna do? chumi hnuwa chuan chol hadam turin ayana chu room lama chuan ron chowa hotel room alu chiati chuan marzana ina ama thattura hamiron tir paschak zen mai chuan ayana chu halo beitane Is something to think about. Think about it right after I kill you. Reifenin be hnuwa chuan ayana chuan chupa chu ha that thea chutia tha zo hnuwa chuan Victor chu vabiein ruang chu the thang angai don sia wangin akaron laturin nangena ruang chun pai bolo chuan ayana tan chun a poidon si zanarei to hle mai sia aruk tak chuan Victor chu na hre hle anupi fanaute bum man ngai don ani ayana chu naron ngen tlata wangin Victor chuan hre chung chuan rem na tita ayana chuan ruang nena mudun ringot chu halo du big silo chuk tura Victorine bu sai lai chuan Madison chuan aron man ta tlat mai chutiang zan rai to lutuka khoya nge kaldom ti na zota Victor chuan do ta suita ado zolama chuan document poimo tak a thei hil ni omin anupui nena chuan a in soi ayana bula chuan vakal halin hotela ruang chu ayana nen chuan an the thang ta ne lelama chuan marzana chuan atha changdol tu nena chuan assassin atir chun chang chu hazota ayana thattura anmitir la chuan engma aron shil boxilo atha changdol tu chuan engma aron shil biglo ti soin a phone tlang le thelo thu shil boka chutian big tlang thelo tak miwa wang chuan marzana chuan assassin chu athi tange ni nangai ngetare atuga chuan marzana le atha changdol tu chuan a unau pakhat sakur chun wamhuwa sakur po chu assassin ro pui takaloni to train marzana chuan a khongai avadila amitir te chuan ayana an that thelo ti sakur nena chuan thrilin ama ang tak zep ti hrila chu thu hriat chuan sakur po chuan a una nu chu tran pui ve nge ya du ta ti chuan ama tran pui turin meiche pakhat assassin ve tho chu wabia chun hu chu a main a na chuan al ho cham ngai lo ani sakur chuan chunu chu a hlo do bola pe ka ti ama ma se a hlo tlin nge yang ngai ang ti hril thung chuti line Victor ve thung chuan a thian pakhat chu halo vatlo ve mek chu po chu assassin lo ni ve to thin tho ania chu pan hena tang chuan marzana chanchin chu a hre chiang thei tran ta ne chu pa chuan marzana chu sakura nawani thu halo hrila chu pa chuan Victor nena chuan sakura nena chuan vakala remna vasiam mai turin na lo ti achan po Victor le sakur te chu an lo in hriat to wangania chu pan hena chuan thuro na peka wangin lom thu a hrila sakur po chu vapmu nge Victor chu na du ta ne chitin loin biak mek lai chuan ayana chu football field kianga hina mai na lo thua abul maya chuan sakuran mai chia biak kha haron kal ayana po chuan ama be turaron kalani ti chu hre thiam ve maya ti chuan rei po ri lo chuan in sual ta ne
Raifen isual nuat chuan ayana chuan chunu chu athat theita chumi nuat chuan ayana chu hotel lama chuna le ta chutia kalkonga chuan Victor chuan ron muin akara chuan ron lut turin atia motora ron lu nuat chuan ayana chuan khoilama ngen kaldon ti zot ngal Victor chuan an buina zong chu chingfel turin an kaldon ti ayana chu lo hrila Raivalawa chuan Sakura in chu han vatleng ta mase in chuan lu ma chuan Marzana thachangdol tu kha halom tlat mai ani chuan lu tlang alo phallowa Victor chuan thilom dan te soin Sakura mutura ron kal ani thu soima se chupa chuan lu tira phal tlat lo mai Sakur chu an thian lui po lo ni ma sela an lu main ani chu an ne photangai ti lo soya du thlan tur dangan nei tak miu lo wang chuan Victor chuan Marzana thachangdol tu chu ha sual ta ne Raipon in sual ma chuan Victor chuan ayana chu palo be boy tur chuan atia ani chu Sakura in lama chuan alutang ayana le chu panin be boy lai chuan Victor chu in chung lama chuan a chota in chunga lo valu chuan Sakura chuan alo chon ngal vata enge du ti lo zot ngal Victor po chuan adu chu soi ngal mai in Marzana chu athil ti te ti top turin angena an buena zong chu chinfel adu ti Victor chuan a soi zubok Marzana chuan ayana thaturin mi sang ron tir kuala ma se chu chuan in remna asiam thei haulo ti Victor chuan a soya boruak chian ti punlun mai ani ti soi zui Sakur chuan chu ti maya an buena chu ti to mai adu lo thu alo soya achan po a unau nu pasal chu ayana chuan athat miawa ayana chuan a tur ve tur reng ni in Sakur chuan angai ani haya ha ti thu fing chu manadu tlat mai chutia in rem na siam adu tak mio lo wang chuan Victor po chuan du thlan tur dang anei lo thu chu ha soi tamaya ama nge in Marzana chu atha ngai don ani ti te soibok chu thu chuan Sakur chu ati thin urta le chuan Sakur le Victor po chu hanin sual ta ne You want to play? Let's play. My dick, man. You don't have to do this. Raifen isual nuwa chuan Victor chuan Sakur chu hat ne le ta le lama chuan ayana po chuan Marzana thachangdol tu chu alo soi save bok kumno pangte ani ti rita wangin anun nairo chu zu sakrama hatuka chuan ayana le Victor ta chu dil kianga kalin ruangan paya Sakura phone mang chuan ayana chuan Marzana chu va beta Sakur chuan tha thu a hril boka Marzana chu adot lean thatang ti hril chu thu ria chuan Marzana chu thin rim leya ayana chu aina ron kal tura somin an pani chuan ai sulangai ti hril ngal ayana po chuan a chona chu lopom ve main New York lama chuan a let lengai don ta ne chuti phone a hanin biak zon huwa chuan Marzana thachangdol tu chuan Marzana hena chuan ayana chuan puitu thatak maya nei thu a hrila ama puitu chu abial paluya ni thu a hril bok chung thu a hriat taka chuan Marzana chuan a thachangdol tu chu Khovela assassin traber mai roi turin na tia chupa hming chu Michael ni in The Swordman tia ko ani lelama chuan Michael chu lo langin ani chuan a target chu tha alo tum meka chuti lai chuan Marzana thachangdol tu chuan aron kol ta ni ayana thatur chuan ani chu haroi thu aron soya Victoria dojo a om thu a hril boka chulai hmun chu California ni thu te a hril vek mai chuti lai chuan Michael chu Japana home lai ania ma se arang in California lama chu naron kalngal zan kha chu ayana chu Marzana ina chu naron kala athu tiam maron tilho tling don ta New York khopuya chu naron thleng tange nge ni in chunga ron lu hnuwa chuan Marzana thachangdol tu chuan aron pan ngala Raifen in sual hnuwa chuan Marzana chuan khongai na lantir to lovin swimming pool a chuan chupa chu atilum ta ne athachangdol tu thilaya mu chuan Marzana chu ron thin remin swimming pool a chuan ron zuang luta ayana chu ron beita mase ayana tan chuan Marzana chu thaol sam tak mai ani atuka chuan Michael chu California chuan ron thlengin Victoria dojo lama chuan ron kalngala
dojo ron thlen chuan ayana chu ron mulovin Victor fapa naupang jok chu haron mutlan mai ayana chu dojo a chuan a om to lo ani ti Michael chu na hret hiam ngala ti chuan Michael chuan Victor fapa chu kidnap patum ta nei reivak lo a chuan Victor chu dojo a chu na ron thleng hala phone pakhat chu vamuin video call in Michael chu na ron bi aloni phone a chuan afapa naupang jok chu Michael nen chuan avam mutamaya afapa chu halo la phuar be chu leng hal Michael chuan Victor chu ron biein afapa nun na chu hala du ani si chuan ayana chu haron hruai turani ti a hrila aom na hmun depo Michael chu na sui ngal vek mai chu thil chu na ti thinri mema wangin Victor chu arangin chulai hmun lampan chu na kal hala atlan pa chuan Victor chuan ayana chu voice message an hut chia zui afapa naupang jok kidnapani thu te chu har hril ngal vek mai ama wanga an chung kuain harsana an to ta ka wang chuan Victor chuan ayana chu hadem hlemaya an om na hmun tur te po chu har hril ngal vek boka Michael an om na hmun nia ha soya watlen chuan Victor chu valu tuma ma se veng tun lo om nual mai chung ho chu Victor chu na bei ngal zela in chung lama chuan phir unau te hian Michael tan halo thokin Victor chun lo be ron Where's my son? chutiam malam pana Victor haron kalzel lai chuan in chung bera chuan Michael chuan Victor fapa chu halo la reng ve zel boka chuti lai chuan ayana chu in hnunglama tang chuan ron kalin Michael chu haron beitane chutian in bei vel lai chuan ayana chuan Michael athena chuan ama ruai tu marzana chu athi to thu rila arwai tu ber athi to mio wangin anin beina chu omse omlo mai ani thu ayana chuan Michael hena chuna hrilani mase Michael chu professional killer ania athil ti to chu atop thleng be ngei du mi ani si hlo alak mio to wangin ayana chu tha ngei Michael chu na tuma arwai tu chuan shelon lo ma sela rinom na chu Michael chuan akeng ko vetlat mai Kovela assassin Trabernian soi Michael chuan atopa chuan ayana chu hatne tangengea No. No what? The person who contracted you is dead. Don't check your messages often enough. This changes nothing. Sounds like a change to me. When I get high, Bushido way. Persian sounds. Michael chuan ayana chu arek lumta ningei nei ngai amarte halung phu te chu a han chek chianga athi to nge ni na hriani chuti lai chuan Victor fapa chuan a phurna te chu lo tal pitin engtin tin amo halo chuk thea a fapa in Michael a halo be let vel mek lai chuan Victor chu haron thleng veta Victor le Michael chu hanin beita anin be lai chuan Victor chuan athil ti tum chu Victor a tha le afapatha chu ani lo thu Michael hena chuan hrilin in beina chu ti to parota Michael po chuan ayana chu atha to mio wangin Victor te pa fa chu kalsan zai rel ta ne Why don't you pick on someone your own size? No. My task is accomplished. ma se thil mak tak alo thleng tlat mai ayana chu la dam tlat ayana chuan Michael chu a hne don lo ani ti hrin alo thi der mai lo nia Victor chuan eng tin nge dam chu thei ti na zot Michael chuan alung phu amar phu te kha ha chek vek ani si
มาเซอายนาจวนจูทิลจูอาเทียนนั่นแหละทิลบีกันอีทัวร์ฮิลามีทางเตบุมนัตูรินอาลุงพูเลมารพูเตจูอาติตบเทียมนี้อายนาจวนอินสวยนี่ที่จวนจูไลตรังจวนอายนาเลยอาฟาปาเตเนนจวนวิกตอร์เตจูฮันคัลโบตาอาตัวปัจจุบันอายนาจวนไบค์จูจักตักจวนคาลาแคลิฟอร์เนียจูฮัจูซันตาจุดที่ไลน์วิกตอร์เลยอาฟาเตจวนอินชัวร์จูฮันโลละ practice งัดมายาที่จวนมูวี่จูโลโตตาเน่ที่ตุเตฮัตอบเทโลที่ริโซวังกาโลมาโลดามุลโลคริเซลูลาฟิล์มดานเองมูเลทุยกันตุมโดเนีย